Kovela hian ramsa engemozat anumti kan sianga mase ramsa po kan la mu ngai lo mak tak tak enge an ni chi riat lo tam tak an oma heng ramsa te hi alem thawnthu mai ani ti ten an soya mase thla an lak fu ngei te tuntuma chuan kan tar lang don ani abominable snowman mitam tak chuan snowman hi angai nat omin adu om viau tura an lo ngai mai thenga zeplowa chuan frozen movie ami olaf le no panlaya snowman an sim thin te po an la om san pa lem lo ni masela ni khat chu mi pakhatin abominable snowman dik tak chu thla ala fu ti asoi he thalak chung changa ngai nom deuh mai chu he thala tu hian snowman hi ala fu ti en shelo shim shim tlang chu thla ala satli ave maya mase an huwa thalak chu ahan en chianin yeti ruang am ne na inang tak mai chu amuta ane he thalak hi Siberia Russia ramala kania he mun hi abominable snowman an mu thin na mun ani bok mitam takin he hi savomani ang ti tenan soya nang enge ngai vedan le savom te hi mishing te kaldanang hian an local vetchin rengem ne Bigfoot hi thilsiam mitam tak in hian la chok chuak tu ania chen khathi chu Hmasang thawnthu ane mase US rama za somnga te heroin Bigfoot om he an ring thong Bigfoot he Pacific Northwest a an mu chin tlang puya a mu in ti tam takin an soidan chuan gorilla le mishing thla pol ani thu an soi Bigfoot hi video le camera tam taka la kan inwal to a chen khat chu alem ti fin fi ni in a chen ero soifi thailo thilmak ani thung amaro chu kumsang hazako somruk pasari kuma video an lakhi afi bera an soi chu ane thalak le video rang-ranga Bigfoot lan na chu mithiam engemozatin endik na an lo nei nol to a Bigfoot hi ang nge ye ti nem nge na tur finfi na thatak atam lo hle vo in thlengin thilmak alania mase engtiknia emo thudik tak chu kan la hrechuak nge yang giant anaconda maimom ti lowa mitam takin an hlau em pakhat chu rule hi ane rule te hi an hlaom baka an rapawm em boka abik takin tu nei phei hi chu khovela rulian ber chu anaconda he ania Amazon rainforest a an zong huthin tlang pui dum le lui anin thup theina mun tur le sa an pel theina mun tura te an cheng thina anaconda then khat phei hi chu an lian hle a mishing puitling to le ran salian pol beram thlengin an dol thei ane kumtam vak lo liam ta khan anaconda lian ber ni tura ngai chu mu chu ania Amazon rainforest luya zon mu ni in animal expert tui chunga cheta thin te chuan an zong muwa an hlau hle bok thalaka tang hian I hre thiam mayang chu anaconda hi fit somni pariada seini in kezi zanhi somni paruk chuanga rit ani bok he anaconda pangai ain alien fe zoka mithen khat phei chuan mutation engemova ngani an ringa he hi scientist ten an finfia thlapa sea monster na iber kan mu thei chu ane he thalak hian Amazon luya mani chawa tui chen la om tur zia min shiati rome Zambian dementor ramsa chen khat kan han soitak te kha hun engma chen liam ta a an lo mu to te ania chuti lain tuna thil siam kan soitur ve thung hi chu kumsang hi som pasari March thla a an mo ane Zambian khomi te chuan supermarket chunga thil thlok maktak chu an mu theya tharau lian tak chumzinga omang mai hi ane mase he dementor lian tak hi enge ani tak takang le Zambian chanchimbuin he thil thleng hi aji danin thlasang emo pathian lam thil maktak aniang ti in ajiak ane Zambian khomi te chuan khovel atop don ani an ring mana amaro chu he dementor lian tak hi supermarket chunga hian thlokin an hmule to ngai lo ane enge in ngai vedan le he thil siam hi atak nge alem anin rin vele comment lamai lo ziak to nia Golam The Lord of the Ring movie ya Golam akha kan share theu ka ring ramsa te raute multlem te nei rapawm zet hi ania mase kumrei lo te liam ta khan mithen khat chaina marlam
ram hnuaya kalte chuan he thil hi an hmu ani in hmuang hian he thil siam mak deuh mai camera a an lak hi golam nen ainang hle a he thil siam hmutu te hi an phok lek na sa hle a an zui ngal ani he thil hi khoi hmun nge hriat lo ram hnuaya thleng ani a he thlalatu mipui te hi camping nein abulloka chuan he thil siam an hmu lai hian hiking an nei ani atlan chiat main he thil siam golam ang deuh hi thla an lak sak mana chumi atang chuan China a golam an hmu thu tu man an soile to lo he thil siam hi atak ani iring ve em chupa kapra kumtam tak chung khan chupa kapra hi Hmasang thawnthu ani chen lo nei tu tam takin an soidanin an ran vul ei thin tu chu chupa kapra hi ania an ran vul zinga chuan kele bong te atela eidan phumpa ngai lo takin an ei thin ane chupa kapra hi alandana chuan alien vak lowa savom le alien thlapol ang hle thalak tam tak mutur aum to a mi then khat phei chuan uipa ngai ani ti ten an soi mase kum rei vak lo liam ta khan Oklahoma lo nei tu pakhat chuan a farma chupa kapra ang deuh a hmu thu a soi ramsa chu amu hil ni in alanga zingkara he ramsa hi hmu ane lo nei tu satlia ni ma se hepa hian he tiang thil siam danglam tak hi ala hmu ngai lo thu a soi han ngai tu chin ve ma te he tiang thil siam mani lowa han hmu mai chu mitam tak chu ni se hmun danga anin son nge yang Loch Ness Monster Loch Ness Monster po hi Scottish Hmasang thonthular tak ane Loch Ness Monster chungchanga hian theory sang kumsang hazako somni dai chang to khan a to a Loch Ness Monster thla an lak masak per le lalar ber chu kumsang hazako somthum paliya an lak kha ane mi puiten hunrei tak chung a chanchin an lo soi to chungin alemani an la ring tho amaro chu vo in thleng hian mitam takin Loch Ness Monster hi atak nge ani ti finfian tuma kumrevak lo liam ta khan mitam takin thla lak fu an neya hei hian ati chen chu he monster hi dila hian akhosak an ring ane kumsan hi sompali khan Loch Ness Monster hi Apple Maps a te hial po mu thein a dil chuan thil siam mak tak thla chu chunglama tangin alantir ane Loch Ness Monster hi atak ani ring ve em The Morning Visitor Australia hi ramsa rapawm tak tak te omna ti kan hre theu anga entirnan maimom lian tak angte hei wang hian an ram big hian Bigfoot po lo nei se til langlam te chiam ani lowang US a Bigfoot an zon lain Australia a ero Morning Visitor hi an zong ve thung Morning Visitor hi thasang ang tak mai thil siam rapawm tak ane ram hnuaya akal lai chu video a lak fu ania khothim lain athla hi lak ni in anrin danin Morning Visitor hian eitur entirnan Apple te azong ni in alanga lungnoi chu a endik ane he thil siam hi kanla hmu ngai lo thil siam ani ring ve em then khat chuan hei hi zong anla hmu ngai lo ani ang ti ten an soya nima sela tun thlengin hriat dan tur engma ala lo van doi thlak takin he video quality hi a fe lutuk lova mase Morning Visitor hi chanchin nga tak thil siam mak tak chu ani ve shim hokzila kan soi tak ramsa te a khan in hnialna thil tam tak awma mase tunami ero hi chu atak nge ani ti finfiat thlap ane ahma in bong le voklin tak tak te po ilong muto nge yanga farmer ten ran lian tak an chom thei ti hi thil mak tak ani lawang chu amaro chu kumsan hi pali khan khovela voklian ber thla an la fu ane he vok hi farma vok anen kol lai ni lovin ram vok wealth hok ania fit som panhia sei ane DNA te satanga alandanin he voklian tak hi wealth hok le vok pangai thlapol ane he vok hi alen ema wang hian hokzilla ti hialin a hmingan sa a Godzilla ang deuh khan he voklian tak ri zong hi keji zathum somruk pani chuang ania a sei zong hi fit som pania sei ani
alen tur zia chu kan hriat thiam theuh ka ring mitam takin an rin danin hok zila hi mutation anian ringa alen ema wang hian engpo chu lo ni se amakin a hlom hle bok ole tunru matan chuan khati zong kha lo ni le phot mai te se ramsa chi sang sang kan han tar lan tak te khan eng ramsa khange makbera i riat vele comment lama i lo ziak ve donia like le subscribe kha lo me theng hi lawng che